hnih zirlai naupang duhawm tak tak te in zavaiin chibai vek ule. Luiah in kal ve tawh thin em aw? Umm. Lui kal kha a nuam em em a, nuam in tih theuh ka ring a nangni pawn. A kal ve tawh zawng khan ban phar chhin teh u, in tam em kan en chhin teh ang. Awle in fel hle mai, zawhna te tha tak takin min chhang thin a. Intih thawven nan te, han hahchawlh nan te intihhlimna kan nei thin a ni. Thian ho te, sikul ang te, chhungkua leh pawl ang ten intihhlimna hun kha kan nei fo thin a ni tiru. Umm chutiang ang hun nei tawh thin kha kan awm nual ka ring a, in ban han phar chhin teh ulem. Awle, in fel hle mai zawhna te tha deuh deuhin min chang thin a. Kan pi leh pu, kan nu leh pa te hun lai kha chuan tunlai angin thil changkang tak tak hmuh tur te a la awm lo va. Chuvang chuan an han intihhlim a, intihthawen an duh pawn luiah an kal thin a ni. Naupang te pawn intihhlim nan tui cheng turin luiah an kal ve mai thin a ni. Awle, tun tumah chuan in zirlai bu a mi zirlai sawm pahnihna lui kal tih kha kan zir ho ang a, thu awih takin in lo ngaithla leh thap ang a, engtin nge kan nu leh pa, kan pi leh pu, kan rual u zawk te kha an lo intihhlim ve thin tih te kha kan hre thei dawn a ni aw. Tha lai ni a, nipui a lo thlen tep tawh avangin thing hnah te pawh kha thli in an chhem deuh hlek kha chuan an chil ur ur tawh mai a ni. Hetiang hi hun nawm hun lai ber a ni a, lui kal nan hun tha tak a ni a, lui kal kha a nuam tawh em em thin a ni heng hunah hian naupang te puitling te pawh kha lui kal turin an inbuatsaih a, lui an kal thin a ni maw chal hunah hian. Hun nawm hun lai tak a nih avangin Rama leh Ngheta te thian dun pawh khan hun te hi a nuam tawh si a, hawh lui i kal teh ang tiin an pahnih khan an rawt a ni. Tichuan an thian dangte pahnih Rava leh Zara te pawh kha an sawm tel ve a, an pali chuan lui lam panin an kal ta a ni maw? Tichuan, an kalkawngah chuan ni a sa tha hle a, ni kha vanlai zawlah khan a sa vawl vawl mai a ni. Khua a lum em em a, anni pawh khan lum an ti em avang khan lui thlen vat vat kha an duh a, lui thlen thlak a tui a han inchiah daih kha an chak tawh em em a. Chuvang chuan phur takin an pali khan tha tho takin lui lam pan chuan an kal thuai thuai a, an kalkawngah pawh an hlim em em a ni. Nakinah chuan lui chu an zuk thleng ta a, a lo dai nuam em em a. Luiah chuan tui a lo luang ri her her a, tin ah chu mai bakah a bul velah te khan thing lian pui pui kha a ding khup a, boruak kha a ti dai nuam em em a, an hahdam sawng sawng mai a ni Rova te thian ho pawh kha maw. An zinga mi an thianpa Rama pawh khan nuam a ti em em a, a thiante hnenah khan a va han nuam tak em, khawlum pawh a dai sawng sawng mai alawm tiin an hrilh a. Ngheta pawh chuan tui chen nghal mai kha a duh tawh mai a, tui chen kha a rawt nghal chuk mai a nih chu. Zara pawh chuan furah chuan tui a lian ang a, tui kan cheng thei awm si lo va tiin a thiante kha a lo hrilh ve bawk a ni. Tichuan, nuam ti em emin tuiah chuan an cheng ta a, an hlim hle mai a, rei fe tuia an chen hnu chuan vawt an lo ti ta deuh hlek a, chuvang chuan tui atang chuan an chhuak a, Lungpui chungah chuan nilum aiin an thu ta far mai a ni, an pali chuan maw? Tui chen rei chuan a vawt zung zung thin a, chuvan chuan an ni pawh tui atang khan an chhuak a, lungpui chungah khan nilum an ai a ni. An ril te pawh a lo tram tan ta bawk a, Rama chuan chaw ei kha a rawt a, chaw i ei tawh ang u tiin a thiante kha an sawm a, an chawfun kha lungpui chungah chuan an ei ta a ni. Chawfun chu tunlaia tiffin kan tih ang chi kha maw, chaw te kha hnah an fun a, an pai ve a ni. Chaw an ei kham chuan lui kama thinghlimah chuan an han thu hah chaw leh te te a. Rava chuan a thiante hnenah chuan Kan thutna hi a va hlim nuam em em ve le aw, eng thing nge ni le tiin a thiante kha a zawt a ni. E, he thing hi khiang buk a nih hi, a hlim a dai nuam bik asin aw tiin a thiante kha a hrilh mawlh mawlh a. Thing hlim hnuaiah chuan tui takin an han titi siam siam a, khua te a lo tlai tak deuh avangin Ngheta chuan haw a rawt a, tichuan kham lo tak chungin mahni in lam pan chuan an haw ta a ni. In an thlen hnu chuan an lui kal chanchin kha an chhungte theuh an hrilh a ni maw? Nuam an tih thu te, an hlim zia te kha an chhungte hnenah an sawi a ni. Le tunah chuan ah a awmzia kan sawi leh lawk ang a, pakhatna ah chuan chhal, chhal chu khawro hun lai a ni a, kan zirlaia kan sawi tawh ang khan khua a rova chhalah chuan thing hnah te pawh an chil ur ur thin a ni. Pahnihna ah chuan nipui. Nipui chu khawlum hun lai tak khua a lum em em thin a ni maw nipuiah chuan. Nipui hi March, April leh May hi a ni tlangpui a ni nipuiin a huam chin chu. Fur, Fur chu ruah sur buan buan hun lai, ruah sur tam hun lai kha a ni. Khiang, umm, khiang chu thing a ni a, thingkung, thingkung chi khat maw, Zara te thian ho pawh khiang hlimah an chawlh hahdam kha. Lungpui, lungpui chu lunglianpui sawina aw. Le, kan zirlai te kan ngaithla tha nge tha lo, zawhna ka zawt leh lawk ang che u. Tute nge luiah kal le? Umm, Rama, Ngheta, Rova leh Zara te luiah an kal a ni. A nih leh, eng hunah nge Rama te kha luiah an kal le? Umm, Chhal laiin luiah an kal a ni. A nih leh, eng hunah nge tui a chen theih loh? Aw, fur laiin tui a chen theih loh aw. Fur lai chuan ruah tui a tam a, lui tui te pawh a lo lian thin a, chuvang chuan fur laiin tui a chen theih loh. Ravate kha eng thing hlimah nge an chawlh? Umm, ravate kha khiang hlimah an chawl a ni. Khati zawng kha vawiina kan zir theih a ni a, in lamah kan zir tawh hnu te kha in lo chhiar ve leh theuh dawn nia aw.